US President Somli Pasarina tan kanram sana a nizan dar somle chanve borvela khan Donald J Trump chu lakluh neya azona President Trump ni chelova avoi ni nata na US President ta anlakluh pahni na ani baka thuboya thiam lo chantir to zinga US President ni thei masaber ania Washington DC a khua vo zwala wangin US Capitol Building chunga President thar hi lakluh neya kumdanga President lakluh na in kho main adang lam ta deuh Donald Trump a President ta na lakluh in kho ma hian soitur neu atam viau maya Christian te thlawang hau tu tia Mizoramin kanriat lar lai hian Bible kut ngatlovin thutia malamau peka mase hi chu athiam lo ni lovin Chief Justice in ain rin main thutiam soitur aron soi ngal tamai sia chu wang chu ni tinan soifia anti dan phunga chuan an kut veilamin Bible an nema an kut ding lam phar chuakin thutiam an cham thrina US President Masaber George Washington a hun lai atang toin thutiam la ka hian Bible an mangtel thrina Washington a hian mai cham Bible a mangin thutiam alak zo nuwa a fop nge hei hi inti mu taka nein Harry Truman a thleng khan Bible hi an fop thrina Dwight Eisenhower a phei chu atong title nge ne Bible mangkher lova thu lo tiam to te anom ve boka Thomas Jefferson Calvin Coolidge Theodore Roosevelt le John Quincy Adams te ania ani hian dan puibu te an mangdeu berane John F Kennedy a an than nuwa Vice President Lyndon Johnson a President tatana Air Force One a an lakluh trum khan Roman Catholic le khabu chu Bible mo tiin an lo mang to Johnson a hian a President voi ni nai ro chuan Bible a mang ve ta thungane Trump a President masak trum khan anuin Bible a pek pani chu thutiam lak na tan a manga tun truma po khan kha Bible bok kha ron chop chuale niin anem nan talo thunga Bible pani man hi aninti movie boka Barack Obama George H.W. Bush le adang te poin an manga Biden an thutiam malak na Bible phei kha chu an chung ko in ro chun kumsang kha zariat somko pathuma mi dai to ani nge thutiam an cham lai hian Chief Justice Zokinati Swalte cham dik lo te po anom venok to an thutiam lak hi khun khanin ursun hle ma se ti swal chu chuti te chiamin an la thu tak lem lo te po ani mai theiani President lakluin khoma President thu soi hi heram a hroi chunga a mathlir tele a malak na tur puan chuana te anitlang pui thrina Trump a hian in thlan laia alo tiam to te chu ti hlotlin atum tilantira chungzinga chuan danlova America lu ti tom na te rui hlo do na te ramdang laka tarif man te freedom of speech choi nun le tele America ti masona le ti changtlun na te sikeisena in ka kai le adang te atela heng soi zong hi nasataka eptu party lam ne na anin be na nia President le Vice President kalchuak Biden le Harris te kha an thuma angreng viau boxia antan anuam vak lo mai theiane ahmalak na turjinga hian Gulf of Mexico chu Gulf of America tin kan thla kang ti te Panama Canal hi America in kan nei let leang ti te tela chet nat atum thak mel khop mai soizui hlo ta ber pakhate ro chu thudikom sa America sarkar chuan mipa le mei chia ni lo gender dang kan pom don lo ti hi ni to me heingat phei hi chu kalchuak ta te tan hian ngai thak anuam vak lo mai thei Trump la chuan hemi bozui na tan hian executive order engemozat asain ta ka khan atil ngal nge a Biden a hun lai khan dia yan ti mai thin
diversity, equality and inclusion ti chu an kalpui thina thian zauna tila ashil fia dikber ome pathian in mihring ta chu mipa le hmeichhia asiama tilai hi dutok lovin mipa le hmeichhia ti pialama hian gender chu pahni ayatama oma lom antia mipa le hmeichhia nga in ngai chialo an mani ko na an pronoun na deile dem ti mangtlat maite akal filor deuh te phei chuan mihring po kanilo sakhi ka ni e ten tia hetianga sakhi anga in chhal pakhat phei chu sapel tu ten an ka phlum dai nge ne mipa meichianga in chhal te an tam tak zela phei chuan America hian boina hrang an tok nual maya chungzinga chuan tun hnaya an soi hlober pakhat chu meiche in fiamna a mipa an nina thlak te tel thin ania meichia te hian mipa piang te chu inelna an hne ngai don lawa meichia te chan vo lak sakna ni e an ti thrina chubaka chuan meiche zunina mipa ni si meichianga in chhal lowatla lut te anom thin boka hengvel hian soile soisela hlo hlea an pian pui ni na pom lo te hi democrats chuan ban pharin an pom mi amaya Trump ai ro chuan mipa le hmeichhia bak kanom to don lo tin thupe ka chho zui ta ne thudi komsa mipa le hmeichhia bak kan piang lo ti dik zia halan na pakhat chu mipa fahring an la om ngai lowa khovela mihring tluk le ding on tel te ro chu meiche hrin vekan la ne mipa le hmeichhia bak anomani chuan mipa emo hmeichhia motel lova chithla thei anomangai don tinania hetiang hi khovela an la piang chialo mipa le hmeichhia bak kan piang lo ti tu te chuan hemi chungchanga an buaina hi chung lama tanga America ti che thei khop ani hiale anti thrina ne hemi kai hnoya soi hlole tak pakhat chu nopang an ina thlak chungchang ania senator level ate po an lo ngai to thin an taksa lungoi lo thalai te chu mani anin ti hlumna sae ti zong in thuan la a an taksa in siam dang lam lain puberty blocker an mantira kirlena om tolovin an taksa an ti dang lam tir boka puitling zinga nina thla kanomani chuan an thu ni e mase no pang thutluk na la siam theilo te tan nu le pa te chuan isiam sak to lowang u an tia an vei hle ti chu Trump a president ni masabera a hmalak na hian alantir chiang hle ane hebaka hian rihlo toltu te chu ram melma anga en turani ati top mai to rihlo toltu lian tham tak tak te chu firfia kang dewa ngai anni to don tina te po ni ome America hian Mexico le South America tangin rihlo chi hrang alut na sa hlea atop hlei theilo Trumpan hei hi ti to patum don ni na langa Myanmar tangin rihlo ron lut tam em atol tu te hi firfia kanga ngai nive tamai sela kan that pu yang nge kan social na sang ti te po ngai tua tham takane Trumpan tarif manatum ti soi chu wangle BRICS ramte abitum dona alana wangin India market ahniam ngal roi boka Trump hian khovela America inlulin thei chan ber dollar ti hluchhun zom atum hlea khovelin sum don ton na hian dollar manania chu America ram thilti thei chan pakhatane BRICS ram Brazil Russia India China le South Africa te hian dollar aya mantur ingai tua teang tin kumsani somni pathum chawa tangkhan rotna an local pui fiam to hei hi anti puitling ani chuan khovela economy lian ram te hian dollar hlutna an pot niam duai don tina neya in thlan campaign lai khan hei hi aron richuak le a Trump chuan BRICS ramzinga thlop tu no mani chuan America chuan an laga hian ma kan lang tina soi chuaka president atana thlantin ani hnu loka
India chuan dollar aya man tur poisa dang nei hi a thlop lo thu te le hemi ti hmason tura malak na aom lo thu te a soi chuak nga la ataka kalpui the ni lo thu te then khat phei chuan antar lang tel bok ane dollar ti hlut lo ze thi chu US sa huat ani hmele Trump chuan tarif za zan cho yang atia Libya dictator Muammar Gaddafi po khan dollar ni lo man lo rot to a helten an pai thlak theinan America chuan helte puita nia soi thin ania hei wang hian an pai thla ti fin fiane ro chu aom lem lo thungane Trumpan BRICS ram chungchang athu soya atelawang hian India market chu voin lama a chhehvel miah tarif chungchang boipui tur hian external revenue service chu executive order mangin adin boka America mi ten poisan choi to lowang ramdangin poisa an choi to jok to nani ti hi kalpuya tumda nani America ram tiro puile tumna konga hian ramdang tan Trump hi thatatum te chiam lova environment lam ngai tua malakna Paris agreement atangin US nudo pum hlum te WHO tanga US ban thlengin atel ngala akai hroina hnuaya America hian adu duin chhehvel ala chocolate chhunjom zel donem ti te ilo clear zel te ang